Chungnung ber ropui leh thianghlim, khawngaihna leh zahngaihna khat zanin hun tha min siam sak leh avangin kan lawm hle a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan fel vang leh kan that vang ni hauh lovin Mi mi i mi hmangaihna veng kan tan fapa min pe a, hma van hmun ropui pawh chang zo tawh lo leh Lallukhum pawh khum ve thei tawh lo tur kha Lallukhum kan khum theih a, Hlinlukhum i lo khum a ni tih hria a, kan thinlung leh kan ngaihtuahna zawng zawng Lalpa nangmah hnaih thei tun Lalpa min pui ang che. Zaina Lalpa i lo inkhawm zawng zawng YouTube a lo ngaithlutute pawn kan lo hlawkpui leh theih nan khawngaih takin mal min sawmsak la, thlarau tih duh min pawl ang che. Zaian Lalpa remi chuan thlarau thilim Lalpa lo len tir la kan inkhawm chhung zawng hian chhunglam leh pawn lam min buai thei tu laka min venghim turin leh min awmpui tlat a. YouTube a lo ngaithla lo thlir tu pawn tisa leh thlarau Lalpa damna thar an lo chan leh theih nan i thu sawi tur leh Lalpa sermon ka inbuatsaih ve te hi ka lei leh ka tlawm tak hi Lalpa he taksa puan chinang khai pawh tuk zo lo hi Lalpa min hmansak leh in i thu chu rawn tinung leh ang che tiin i khawihna i tanpuina ka rawn dil e. Kan inkhawm chung zawnga pawnawm leh chhung lam min tibuai thei tura ka min venghim turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah lawm chu zui chungin kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat emi kan chhiar ange. Chanchin tha zawn a ziak bunglina ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu thlarau chu Pathian laka mi a ni a ni ngei a ni ngei a ni lo fin a ni a ni ngei a ni an an Pathian laka mi a ni ngei ni lo a ni nge ni lo fiah rawh u. Thu thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin ti leh. Zohana Bungli chang 14 a an chhiar leh ang e. Tin, pa in a fapa khawvel chhandamtu awm turin a rawn tir tih kan hmu tawh kan hmuh tawh kha. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan Thlarau na zawng ring suh u tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Thlarau na zawng ring suh u tih kha. Zainah hian ka rilruah thil tam tak a lo lang a. Zawna bung thumna kan en chuan ngai ngai teh u pa min hmangaihna na chu a va nasa em. Pathian fa min vuah tak hi Chu chutiang chu kan ni reh kan ni reng kan ni reh kan ni reng e. He mi avang hian khawvel khawvel hriat khawvel min hre lo a ni amah chu an hriat loh avangin duh tak te u tunah hian Pathian fa kan ni a a ti a ni. Zainain kan sawi duh lai tak chu zawlnei der te a tih hi hun na hnuai kan awm tawh tak zet a, thlarau na zawng ring suh u a ti a ni. Thlarau na zawng hi ring lo tur hian Lalpan min fuih a nih chu. Zeinain kan that lai leh kan vang lai ni te chen in risel tha viau in kan inngai a ni mai thei. Engtik ni emaw chuan kan la chau thei a, kan la mang ang thei a, kan la beidawng thei a ni. Zainah hian kan sawi lai tak chu Pathian in min hmangaih em em mai a, min hmangaih tluk hian Pathian hi kan hmangaih tak zet em? Keimahni hian Pathian ram a thleng em? Zainah hian ka ti thin a, rilru thawveng deuh te chang ka it thin. Eng to nei miah lo a, an rak puat puat te, a rawn nui huat huat ka hmuh te hian ka it thin. Mahse, thawven leh la tuk pawh i tha chuang lo aw. Thawven leh la tuk chuan Pathian lam pawh nge a kan eng emaw hlek ah an nui uar uar a. Hmm. Kimi kar em em eng kap leh zawk tiang kimi tiang ti maw? Eng to nei vak lo ni fuai fuai. Umm hmai zan a dawr kal tur phei chu e a trek tlai na rang amaw tih tur khan nihliap kha la pek pek chhuak zuk a mah lah hi lian em em bawk si lo a a te fel them reuh bawk sia a ti leuh leuh ti leuh leuh a te kal a a a rang deuh deuh hian a lut a khum a an hmu a ka hmel an hmu a an bi ru nghal ringawt zel bawk a a buai thlak hi ka ti a sakei seh tur ka va veh hi ang hi ka inti thin atang hian umm kan sawi duh lai tak chu. Khawvel hi a chak na chawpin a boral mek a ni. World Cup phei kan hria a, Argentina ṭan chu nan ṭan hei ka pi te pawh hi kan uat ami hi a ka pi lukiri khi maw a en mang si hei an chak em lo ti reng zel a a keilah hian ka ṭan lo ve ang reng bawk si umm an pet goal hi a thlang ami lah ka pu putar deuh te lah khi a girl chiah a ti ve thei reng bawk a Lalpa min hmangaih nei ka puang dawn kan ti lo reng reng. Inkhel in kan luang liam vek mai ni. Umm a tar e tar lo khan a Argentina a Ronaldo an ti thur a a buaithlak khawp mai. Umm kan sawi duh lai tak chu kan ngaihtuah zawng kan focus zawng te kha chu hetah Argentina kha chak mah sela chak lo mah sela. In nawm ban bil hi kan pe dawn an ti lawn lo reng reng. Lei leh van lal bera chuan dil ui hmu ang a ti a, lawmman min pek min ti em a ni. Aw. Zeidan chu lawmman min petu, kan tana damna nun hlantu, Argentina te, France te, Spain te a ṭan ho ang deuh khan Pathian hi ṭan bul chak loh lau hian lo ṭang ila tu. A kei pawh tung zing kha chu ka ṭang vel tu kha ka han ka phone hi ka tih sual ta ka ṭang tu kha te ka va cook ka cook hei a temper glass ka cook keh ringawt mai a, a ṭangkai lo khawp mai a. Ah ka inchhir ang reng cheng zani cheng zali lai ka lei kha ni leh nghal a, hei thar a ngaih hmel riau leh nghal a umm. A phone chu chhe chuang lo maw? Ah, chhe mai mai tur kha ni chuang lo a. Kan sem ziat takah chuan kan duh zawk chuan kei pawh kha inkhelh ka meng chang chang ve tho a ni. Amah chu inkhelh ka dah fast lo, ka inkhelh en hmain maw ka tawngtai tlat a, an tanah ka dil lo. Inkhelh ho tan ka dil lo, damlo ho tanah in tanah a ni ka tawngtai ni. Thil te kan hre sual thei khawp mai a, kan thianpa pakhat chuan ti leh pek a. Ah smart card nei zawng zawng eng lo tur tih kha a lo hriat suah. Reliance sim card nei zawng zawng kal tur an ti an ti leh ringawt a ni. Ah khatin khan thil te kan hre sual thin hei kan Thiannu pawh hi a lo inkhawm a tum khat chu a kan han zai a ka tawpah tawngtai rual a kan nen ka ti ka sawi mawlh mawlh a an ding leh thur mai a a kan damdawi chu a nuam a nia lehlamah chuan a hlimawm thin lutuk Zainain kan sawi duh lai tak chu. Pathian tute ngaihven ila tiraw Krisi zir peih ila kan tan hian damna a ni khawp mai. Hei OP hi kan veng amia kan nia mahni ka bula sawi chu damdawiin a awm a inkhawm hun hi ka nghak lel thei lutuk a ti a ropui ka ti khawp mai. Ani pawh i lo awm tan tirh hma chuan han sawm hian mi hel mi hel zel a an mang ang chiah chu Pathian Thu chak in a tui hal tawh a nih chu. Chuan ka tawngtai Bible te ka chhiar a, chu chuan min ti chak a ti. A tawpah Isua hi kan mamawh leh ngei ngei thin turu. Chutah chuan ti dam thei awm kan ti a. Chutah chuan tawngtai dam thei kan pan a, kan pan a, kan ti a, dam hi kan duh em em mai a. Mahse Bible chuan duh tak te u, thlarau na zawng ring suh, amaherawh chu thlarau chu thlarau thlarau te chu Pathian laka mi a ni a ni nge ni lo fiah rawh u, thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak hi. Hemiah hian Pathian thlarau chu in hria ang, thlarau eng pawh Isua Krista tisa lo chang tih ṭan chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua ṭan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal tur in hriat kha a ni e. Tunah pawh khawvelah awm tawh reng. awm tawh reng a ni tih a ni. Setana hi a hman lal em em mai a, Pathian thu zat ve hmang hian min bei a ni. Aw, inkhawm a tul lo. Tawngtai pawh ka ti thei ve reng alawm. A nihna dikah takah chuan helai kan inkhawm chhung khan zan ila lo inkhawm te hi kan inkhawm chhung khan intawngtai lo tih ka hria. Phone in khawih vek. In ti ti a dawrah in kal a ei tur in lei in nui dar dar. Report ka dawng lo mahse ka hria. Zaninah hian khawiah tak hian nge damna leh thlamuanna kan zawn? Bible chuan Efesti lui a kang chat tur thu a sawi a, tunah khuan a kam mek a, a kang chat mek a. Efesti lui khuan thlarau sual pali phuar ve an awm ni, chain a phuar. Chu chu an phelh anga Zona ziak kan en chuan, thupuan kan en chuan, U tawk anga lo chhuak ka hmu a, a ti Efesti lui atang khuan. Chu chuan hnam tinah te thihna tur te, hri tha lo te an len tir anga, indo thuthang te an len tir anga, khawchhak lama lal lokal te kawng an buatsaih ten Euphrates lui khu khawchhak lama sipai lokal ten an dai kai tur thu a sawi a ni. Chu chu Israel fate inhumhimna tha ber a ni Euphrates lui hi tunah hian a kang chat mek a ni. Hmanah khan Efesti lui kang chutah khan thawmak deuh an hria viral vak a in lo hre ve em ka hre lo a, a hun lai khan chuan Pathian lam kha tam tak chuan hun tawp hun tawp a hnai an ti mahse an radio ngaiah kan nei leh a ni. Pathian thute inkhawm te ngaiah kan neih chuan kan nunah hian Lalpan lalna Ngai ve lem turah kan ngai ve a, ka inkhawm tiang tih satliah luai thinlung ka ti tur a ni, ka tih tur a ni tia thinlung leh inhawng taka Pathian biakin kan kal chuan Pathian kan hnenah a cheng ang. Kei beram pu tha ka ni a ti a ni. Zain tawh tawh ti ri ta dut dawn ta se vanram ka kai vek ang kan ti ngam em? Kan ngam lo. Tam tak chu kan la inpeih lo. Umm. YouTube a lo ngaithla te pawh a niang. A nihna dik takah chuan tunlai chuan gospel a sermon ai chuan a tawng chawngkhum dan tlang huat loh a han ti ila ka youtuber pui te ka va sawi chhiat thil ni lovin sermon ngaithla ai hian chuan a nih takah chuan gosenting te mukbang te an lak zawk a ni. Umm. Entir keini pawh maksak deuh in tin awm ta ila engtin tin maw han ti a kan lar mai thei ni tawh. Mahse kei chu maw ke youtube channel hi sum hmuh nanah hian ka buatsaih lo va. Aw. He kan channel atang hian mi pakhat takin Lalpa an lo hmuh ve thei tak mial ah tiin lar duh vanga buatsaih ka ni lo tih ka sawi duh a ni. Pathian pawh min hriatpui ang chu chu. Zainah hian Pathian min hmangaihna a fapa mal nei chin khawvel chhandam tua chhan chhandam chhandam tua awm turin a rawn tir a tih tak hian khawvel hi a ruak hi chhandam an ngai lo reng reng. Khawvel chu Pathian mihring te siam nan a pek a nia, Setana ram a ni lo. Pathian chanchin tha kan hrilhna tur ram a ni. Kan khualzin kawngah hian mikhual tenawm tak nge kan nih dawn? Isua Krista tan mikhual chenfak awm kan ni dawn. A nihna dik takah chuan hei tunlai AI tam tawh khawp mai a, thlalakah te an hmeltha thei khawp a, a beautiful girl maw hmeltha thei em em mai ni. Like tun ngah chuan an lawm em em a, ah ti ve khang lang ila a takah hmu ila ehe tih tur hi ka hmu deuh nual a ni vena mahse ka sawi sel lo social media ti Pathian tana kan hman tangkai angai kan tu leh kan fate social media engtin nge an khawih tih te nu leh te pa nu leh pa pawh hi kan hriatpui hi ngaiin ka hria. Kan biakinn te kan biakinn chhungah te hian kan mobile phone te hi cell phone te hi ken luh tlak a ni a chhungah eng nge awm i phone hian chatuan hremhmun a hruai thleng dawn che aw tam tak chu chuvang chuan kan fimkhur a Lalpa lama kan tan tlat a thlarau dik tak kan lo hriat fiah theih nan kan mit kan lo nuai fiah a pawimawh ta hle mai. Bible kan chhiar tam a, kan tawngtai tam hi a pawimawh hlein ka hria. Bible i chhiar tlem i tawngtai tlem apiangin i nun chu a lo ro zel ang a, i nun chu a beidawng mai ang. Mara chu Bible i chhiar tam a, i tawngtai tam chuan Pathian ina thuneihna min pek leh thuruk inphum thlamuanna tam tak hi i hai chhuak ngei ang, i hmang tangkai ngei bawk ang. Amah chu kan Bible aiin kan phone hi kan keu tam deuh. Umm. Sunday tu ka inkhawm ringawt hi vanram kaina a ni lo. Sunday school kai kim lo man dawn kan tua kai kim nih kan duh a kan lawm a, a tha a lawmawm. Lal Isua lawmman min pek tur hi dawn chakin kan nui tui hal ve rawh se. Aw, Sunday school kai leh kai lo kha ka sawi sial a ni lo. Khawvela lawmman chhe thei, chuai thei kan kalsan leh mai tur pawh kan thlalel a, Sunday school kai kim te kan duh a, dam leh sel tak awm kan lawm em em a nih si chuan Lalpan ka lawm man a ti a, Lal Isua felna la lukhum te, rinawmna la lukhum te lawm an hi chi hrang hrang hi a awm a ni. Missionary te khum tur te, aw keini a thahnem ngai taka rawngbâwl tur te, speaker tam tak te chung lawmman te pawh a awm. Tin, nangni beram beram te ti mai ang aw, a audience te ti tawh ang. He biakinn a lo inkhawm a teima taka thuhriltu pawh ni lo mah la, Pathian i fak a rinawm taka Isua i tan man lawmman pawh i la dawng dawn. A thlawm dawn lo. Kan thawhrimna, Pathian kan hnaih man te, Pathian kan fak man te, kan zui man te, kan chawimawi man te a ral dawn lo a ni tih hriain i thenawm nu avanga lawmman dawng tur i ni lo a, chu lawmman chu nangmah ngeiin i sual chhuah, nangmah ngeiin vanram kai tur pawn nangmah ngeiin i sual chhuah a ngai a ni. I thenawm nu, i nu leh pa an that viau avang khan i kai dawn reng reng lo. Zainah hian sim hming pu tlak hi i nung ang u. Kan rah chin apiang Lalpa ram a intheih nan haw u. Zan in atang hian thlarau dik tak harhna kan chan theih nan thinlung leh tih tak zetin Pathian hmah tawngtaiin dilim lawmthu hril tel zin kan duhna chu Pathian hnenah i hriattir ang u tiin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Chu nung ber i thu tawi te kan puan chhuah te, kan han sawi leh tak te kha a famkim loin a phual nuai hle mai. Lalpa khawngaih takin khang i thu kan puan chhuah te kha tul leh tha i tia min tih nun sak a, khawngaih taka Lalpa mal mi rawn sawmsak turin i khawngaihna kan rawn dil e. Ngaithlatu lo thlirtuten kan lo hlawkpui ngei thian mal min sawmsak la. Damlo leh awmpuituten tisa leh thlarau damna nena kan damdawiin tlawm tak khi dam taka an chhuahsan theih nan i tihdamna an tan ka rawn ngensak e. Kan bawhchhiat leh kan atna erawh chu min ngaidam turin kan Lalpa duh tak Isu Krista hming i hnenah lawm chu sawi chungin kan rawn dil e. Amen.